sang ni le som ni le paruk Julai ni som ni paruk ani a tho tan ni hei bujet view mo bujet lal dai lova view kan ri tlang nuam tlang ami kha kan tlo le don ani ni kum tun ang chhovel khan kan ti fa ya heng lai bor ve hi maro chu enge hei kum khat vel na tura han kan han fanga ani ma ama ang em chuan a top lova ka video lo entry tu te khan an ti fai nge ka thelo tam tak phei chuan min soi sel na nan hmanga i ming ti that chak wang chu ti khati min han pi ama ro chu tukin zinga hian kan han fang le anga khi lai asang lai te kan han fang anga nge a an ti te i khu lampang vel khu ngai zel te mual pui te khang kha alang don lo ni chhum ina bo chiai maya ama ro chu kan han fang don ni M&M family tan kalo lom vet chawa ti chuan hei dam lo te lo dam pong wang turin du sakna ka hlan chaw tu na ti chuan heti lai hian bol hlo bom chaw oma ma se hei an pai dan hi chaw la dik chia lova aniam hring hmin thum hun lova ti fai tu om ta lo le chokidar le i om ta lo chu tun lai a phei chuan rail te atlang to awangin nge ni tourism department te po hianin kan hun sang hun lun lai mi na an tlo du na hun te hi chu tlemin han tui ni ve deuh se han ngai sak ve deuh se chu ka ti khop maya tlang nuam view hi mi pan a hlo atin a view nuam em a chu ti rual chuan ram sang atangin India ram hun sang atangin foreign ram thleng po ina an ron tlo po na hun ani wangin heng te an hu chuan angin nge kan mi zo hi min ngayang youtuber sang khanin an lo focus thina chuti rual chun chung ho chuan kan moi na lai kan that na lai intirnan mi zo kan min tilar tu ber chu kan traffic chung chang ani a kong kan in intirnan keima ni line thlap kan in line dan te amoi lai hlir kha min ti chua sak ri a amoi lo lai ti chuak don ta se kan bol hlo pai dana te engti nge niang kan kholai top dana tian min focus takang ti chu a hlo om ang reng khop mai ti kha ka soi tel du ni a view nuam lai asang lai ya kan lo nang tian step engza nge om in chal nga yem khat ni thum li nga rok sari riat kwa som pakhat som pahnih som pathum som pali som panga oi a chung kan lu ta he ta hian a top ngai na la topani mo hei zinga han kalila i tleirol te me cha le mi pa nu la le tlang hwal nge mi nu nge mi pa nge shat lo hi lo tom to khinom ve reng thina ni hei ala top ring hei hi tu nge ti fai yang department ti fai tur nge khotlang mi le sa fe ti fai tur nge hei hi ka soi thina ita le kata ani ti kha du hun tlo thei ani si chuan ati fai tu tur po kai ma ni bo kan hi achung kan phang leang a view to tu tur te khan entir nan hei helai veli an hu ve nge yanga an hu kan mai in ka ringa i chuang chu hei helai ten kan chuak chang kha zing na sakhop me tu na hian mo khai khoi ma hi mu thei lawa ti hian na zing phui chu maya ni lo lang de to tu na hian zing dar nga le mini somli bor ve la ni chuan soita ang khan helai view hi a theng tho in anom em rualin atlo thin tu te hian kan ti fai tha thin lawa kan bol hlo te a hun le huna kan pai lo thin ani a hun dik taka pai ilang chuan tin bol hlo bom ma chuan an pai ve nge thin ani mo an pai ve nge ma se bol hlo bom a khat to lu tuka ti chuan ui te pon an hai te pon yange a top em maya kutiang khwan a view anom ngai to hian a hun ma vel hi a top em maya tuna hian July thla sang ni som ni paruk
July ni som ni le paruk ani a hei hi tlang nuam view din hun ani chu o karon ti chuak ve du shim shima ti chuan helai hun tlo thin te na ti fai sa ani chuan an lo kamizul zui khan bol hlo te an pai thinin karinga hemi tourism department hianin thattakin enkol se hi ka ti khop mai tun lai ya chuan rel alo tlang to ka ti to kha kan mun poimo sang te an tlo thina aizol kho pui chung han en kwal na tur view kha an hudu thina ni mo hei achunga hian bol hlo hi chu om lutuk lo na chungin achunga hian kalon chho to ni kha hei lo lon chho kut mai engi thlau oi chum chu jing lo sengin ma sengin hlathu pakhata chuan a hmun tin vela te chuanin ro puina himna turin meile chum te in lar lalpa hnai ti hriat nan chum jing chu ka tian lalpa hnai ani ti in la siam tu chana lo siam chuaka mo apik em maya a thoven hlan hi nga lel omani chuang le kanin selfie ati hian chuan enge than nu ngai dan te nei em kan view le avel chung changa hian han sai vete tem janin mai janin azia bol lovel te po hi ma tamvum thu rang ha om lawa hi ma son kati tlem chuan ti fai le don taila in ready em ready chuanin ni kuma helai hmuna kan ti fai la ya jing uak ve min pui tu kha kalom pui khop maya na mu tharamo benga hian ni kum khan MCS te le enge exam sang hi ka be reng maya tia tu na hian beng lampanga inziak tlinga har sat takin ani hi long tlai lam mi ni har sat takin sikula kala kan zuk thla gauhati atuna chuan omwang to chutiang chuanin ani a be na sadawangin tuna hian na amu ni mo kalom pui tak zet zeta akal don khan thing pui man tur te ka pa ya ti chuan kan zuk thla ve ani mi hring reng hi thei top kan chua kan inzir pe ya taima kan chua hi chuanin engkim mai hi hlotin na tur hi om ve kani ti kha ka sai tel du ni chuan hei hi republic venga tangin an lo kala view en turin jing kar an fel le maya tun ang la ya tlei rol jing tho an meli chiang takin ka tilang lawang mo jing tho ve le in ti lan te hinom lawa chuan enge view hi nuam itm intm nam khop me chuan enge ati fai ko nga te hian thalai te ne na thukam ti khathan cha te lo hei Mizoram chu hei tuna te chuanin tourist te kan ron nga chhauta rel te tlang to da chuwangi fana ko ma kan so na ngai ka ti khop mai a fel em mai hei amel chiang takin tilang lawila hei faina ko nga ma kan so na ti chu ti rwal chuan thanem kan ngai le zwal angai ni ti kha ka soi tel duwa ka uilu tuk achan chu chum jing na saru tu engma lang thei lo ni chu mo hei mu a she om deuh mai thei jing tong train khom kan kalanga ya kan han kal to nge